Apokrifa chiar chun zom na Solomona thufing bungsom pasari na ai kupta hotan zana hlo om lalpa iro rel dan hi amakin ria ta hara chungzir lo te chu an peng swal thin an thu noya mi thiang him te omin an nga ya anni mi swal te chu zan thimatang an ni jok si an swal ruk chu phok lo emo an ti tu mu lo puan dum zar nan ang emo an ti lau emin an buai zota mui thla mu ang main in chung rila an bik po in an hlau thawa tre tuarin an ron huala ongkurin aron bi meya thim sul sula a eng theilo ar silang lo ai mit thon ang ani tu chit ni lo alo eng ta a an hlau tom chu aron chhun ru a an thil mu chu rap thlak ber an ngai mit doi vai an thiam chu atloma an wan pui fin na chu amwal pho lo nei ril rubuai thoi thei in ti te chu lo tur om lo hlawin an chaw engma lo tur om lo ma se rul su le ram savak thom te an hlau mengam si lo chingam bok si lowin lawa khurin an tlu swal hi adoi zepa a in thiam lo ngal thin in thiam lo na nei sa te chuan engkim an hlau ngai tu an man that lo hi hlo na alo ni e ngai tu an mang thangam lo chu hriat lo wanga hlo na in a thin chung mi te chu zan khwa in an mu tha theilowa eng ti theilo mi thi kho khura thim lo chuak thim thil ti theilo chuan aron bo a rap thlak mek mukin aron uma hriat ngai lo hlo omin aron nanga an thawa chuan aman zoi der an tlu thal dera launa in azem khong renge lowa fe te beram veng te in hlo fa te thim chuan a phuar khoma aman tlat hlom thlite fo chu an hlawa savasham te tuiluang dur ri te lunglum bup thom te sakol rum ngul te kham thang khok ul hlawin an khong der mai midang te ero chuan chhun enga du an thok mol si a chung mi te chau chu zan thim chuan anang ta ani an hmabak thi na thim chu an tem lok ta thim ai chuan ma ni noksak an in ti bungsom pariat na Israel te tan eng imi te tan thung chuan a eng ema melma ten an thom shema se an mu theilo imi te tuar velo chuwan nei an ti an melma te chu lom ple om tak an ni phuba an lak let lo wangin ti chuan kal thwai turin an ngen ta e hriat lo rama imi te an kal chu ni anga eng meidingin i hruaya sa si lo ni anga eng chuan melma te zong eng hulawa thim zinga tang om reng an ni imi te an tan tir wangin khovel tan i chatuan dan eng dong tura i ruat te chu ai kupta mi te fatir thi imi thiang hlim te fasen tha zel an tuma nausen pai pakhatan chara ti chuan i hremta a an fa i that trewa an sipai rual chu tui i chim hlum tir thil thleng tur kan pu te i hril loka i thu tiam ringa ma hlim taka an om theinan imi te chuan midik te i chan thina an hmel ma te iti boral ti an hreta kan hmel ma te iti ral rual khan ita turin ro pui takin min ko nam dik zinga mi thiang hlim te chuan in thurwalin idan vonan tuma thatlan chiatlan arukin in thoina an hlan ta a pi pu chena fakna hla chu an sa an hmel ma te fasun chu kil tina an trap rong boi te chuan an pu te nen an tuar za a lalpo in midang tuar anga tuar ruang chiar sen lo alum phunga phum tham an om si lo an fanu en phal lo te thok le khata an thi a chutiangin an ni po an thi an doi thiam an ring veya zillok na an beng khon lo an fatir boral nu chuan Israel te chu pathian du lai an ni an ria zan lai thlengin lungmuang takin an mu a iwan thu thleng atang chuan an chedong ram sipai rual chim thut angin engkim ti thei i thu chu alo thleng i thu pek khau ti turin khandai hriam aleka leya dingin van atonga rampum chu ruangin ati khatta thi tur te chuan mangrap thla kan manga lawin an khur zoya muntina thi chhongin an lum phunga thingei tur an ni ti an hria an tuar chan hrelowa an thi lo nan manglo om tak mangin an hrelo kani arona dilna in Israel achan midik te chuan thi an pumpel bik lo thaler hmuna hripuya len lai khan ma se i thin ur chu adai le thuaya demkai velo arona chuan ma a hruaya
sual ngai dam na dilin atong traya puithiam anga atong trai le athil hlan chuan chiat na thleng tur I thin ur atidaya I chia hlo zung alo ni ngei take ban thachak le tharum roi hau lowin hripui chu adang hlen ta a kan pu te hne na I thu tiam chu chuangin hrimti kian nan atong trai kha mi thiruang chu an tiang ther thur to a ladam te an thi zel lo nan a inrula I thin ur chu tikiang turin leile van en tir na korfual chu a ha a kan pu te choi moina lungman tam tlarli po a oma abela iro pui en tir na diar chei chu akhima tiboral tu bok chuan a hlauta a akal santa I thin ur an tem chu atok hle e bungsom pakwana ai kupta mi te at zia misual te chunga chuan an thi thlengin khongai na tel loin I thin ur chu asura an thi ma in an ti tur chu isya imi te chu chho in kaltir ma se lamletin an don ti isya a mithinga in trapathan an nga lai te chuan rot omlo tak an rot chhuaka rot omlo tak an rot chhuaka kal chhuak tura an ngen te chu tlan bo angin an an tuar tur chuan a hip chela tun ma athil kal to haider luin an tuar tur chu an tuar kimta tluang tak main imi te chu an kal zela an nila chu rap thlak takin an thita thung pathianin ami te aveng imi te chuan an tuar lo nan I thu pekin thil siam engkim adang lam zo an buk chunga chhuma zinga tuitlin na chu leichara achanga an kalkai nan tuipui sena chata tuifon hlup hlup thin chu phul nuama achangta ven lai imi zong zong te chuan thilmak chu an hmu a an kai ta a phula sakor tla tum thel thel angin bram no thau kho ang main an lam lalpa I chan dam na fakin an zai boy an ni lai an hre chuaka rantlat lo na tlip phar tam naram chu an tram rop hun alo thlenga an hmu ngai lo sawa an hmu tuifin riat atangin an tram dom tur va hmim rual an lo tle ai kupta mi te hremna misual ho thong lok tur tek senatla hreman tuarta an sual man chu an tel ta a mitin chingin namtin an hua namdang te chuan mi khwal an lom thina heng mi te hian an ta na khwal tha te boya an siam namdang lom du lo namtin reng te chuan hreman tuarang imi te chu roi nen an lo loma an zol puya an lo poma re thei takin an siam le si mitra in hual tu middel te khom mulova kongka dap tu te ang mai khan an mit adel zota pathian thil ti theina mak per khuang hrui chu amar hleya ari sang chuan rimoya rem chunglai thil siam te chuan ni na an thlak kwal bok ramsa te chu tuipuya an chenga tuisa te po khomwala an lenga mei chu tuya a alboka tuin atimit lo thimai thei si mei chunga kal te chu mei chuan a kang theilo vur anga tui mai thei van cho po chu a em tui thei heklo olalpa imi te chu iti ro puya kung engkimini choi moi thin I thla thlam ngai lowa ramhmun tina I tan pui zel si thina tihian Solomon thu fing chu kan lo chiar zo le ta a dot le a chuan sira fapa zo suwa thu fing ti kan chia le don nia